Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan Chanchin Tha Johana bungriatna mi kha kan zir ho dawn a ni. Chanchin Tha Johana bungriat chang 32 thu kha i lo en ila. Tin thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u, a ti a. He thu hi kan Lal Isua Krista khanin a hun lai khanin sakhaw mite hnenah khan a lo sawi a ni, an lo inhnial a ni ngei ang a. Tichuan, thutak in hria ang a ti a, hetah hian thutak in hria ang tih hi thutak in hre tur a ni tih pawn a lehlin thei a. A awmzia chu chhuah zalen emaw bawi ata zalemna chan an duh chuan thutak an hriat a ngai a ni. Vawiin niah hian thutak leh zalenna chungchang sawi ka duh a, hei hi a pawimawh em em a ni. Scottish chuanin thuchham an neih hian heti hian an sawi thin a, Vawiin niah hian thu dik chauh ka sawi ang a, vawiin niah leh hun lo kal tura rorelna ka chunga a lo thlen hunah pawh thu tak chauh ka sawi ang, thu behbawm leh felhlel engmah sawi lovin, tiin an chham thin a. Hemi chungchangah hian Lal Isua chuan, Tin thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u, a ti a. Tichuan, he thu-ah hianin Lal Isua hianin mi chi hnih chungchang a sawi tih kan hre thei awm e. A pakhatnaah chuan Pathian thutak leh engkim dik a ni a, a pahnihna zawkah chuan Setana dawtpa chungchang a sawi thung a ni. Tichuan, Lal Isua hian thu a han hrilh khanin peh hel emaw han tih dem dem kha a nei lo. A sawi tlang pawp pawp mai a ni. Chang dang kan en chuan heti hian a ti a, Nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni a, in pa duhzawng tih in duh a ni. Ani chu a tir ata tual that a ni. Thutakah a awm lo a, a chhungah thutak reng a awm lo avangin dawt thu a sawiin ama tih chhuah a sawi a ni thin. Dawt thei a ni si a, dawt pa pawh a ni, tiin. Hetah hian Lal Isua khanin Setana hi dawt pa a nih zia kha chiang takin a rawn sawi lang a nih kha. Bible-ah chuan Thessalonika thawn hnih bung hnih thu kan chhiar theuh awm e. Khatah khanin hun lo kal turah chuanin dan bawhchhepa dawt thu a rawn ding tur a sawi thu kha kan hmu a. Chu chhuanah chuanin dawt thu hrang hrang a leng anga mipuite chuan thu tak aiin thu belhchian dawl lo leh dawt lam kha an ngaihven tur thu te sawi a ni a. Mi tam tak chuanin kan tun hun he chhuan hi chu hun chu a ni e an lo tiin an lo ring hial a ni. Tirhkoh Paula chuanin Rom bung khatah khan heti hian a lo sawi a, Thutak chu dawta an chantir thu. Tin, thutak kha fel lo taka daltute an awmzia pawh kha chang 18 ah khan kan hmu a ni. Thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni tih ziak a ni. Tichuan, Bible chuan heti hian a lo sawi a, An kaiin mi chawimawi a, an thinlung erawh chuan mi hlat si a, an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tih te pawhin a lo sawi kha. A chang chuanin i thinlung i ngaihtuahnaah te thu dik leh thu tak a ni tih hre reng chung si a i nunpui zawh theih loh ang te pawn i khawsa thin ang. Bible chuanin thu tak chu fel lo taka daltute chungah Pathian thinurna a rawn thlen tur thu kha a lo sawi si a ni. Tichuan, Paula chuan heti hian a sawi zel a, Rom bung hnih chang hniah chuanin, chutiang thil ti thintute chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a, tiin. Pathian hianin fel lo tak leh dik lo taka tite chungah chuanin thu dik takin ro a la rel dawn a ni. A dik chiah, rorelna hun hi a rawn thleng ngei dawn a ni. Heti laia thu ka han sawi a ka chiang ang chiah hianin rorelna hun a rawn thleng dawn a. Chu hunah chuan Pathian chuan rorelna chu dik takin a rawn lek tawh dawn a ni. Thu takah kan awm em? Thu tak chu kan ring em? Thu tak chu kan pawm em? Thu tak chu eng angin nge kan lo dawnsawn? Nge, thutak chu dawtin kan lo thleng emaw, thutak chu ngaithla duh loin dik lo takin kan lo nung lui zawk. Chung kan nun dan zawng zawngah chuan Pathianin rorelna a la chelek dawn a ni. Lal Isua chuan thutak hre turin min duh a, thutakah kan awm chuan thutak chuan bawih nihna ata min chhuah zalen dawn a ni tih a lo sawi si a. Chu chu a ni, kan zir thin chu ni. Science in thutak a zawng a, psychology te leh kan tunlai hun reng reng a kan thil zirah hianin thutak kan zawng a ni. Kan naupan lai atang tawh a thutak lo zawng thin kan ni a, mei chu a sa a ni, vur chu a vawt a ni tih te kan lo zir thin a ni. Tin, thil tha lo kan tih hian inthiam lohna te kan lo nei a, thil tha kan han tih hianin nun nuam veng veng tihna leh hlimna te kan lo nei a. Chung zawng zawng chu tet lai atanga lo zir chho kan ni. Kan zavai mai hianin tute mai pawh hianin thil zawn kan nei a, enge thutak chu ni tiin kan zawng ruai ruai thin a. Kan mimal nun theuhah enge maw zawn kan nei a, tunge ka nih, engvanga he khawvela lo awm nge ka nih, Pathian a awm anih chuan engvanga heta awm nge ka nih. Ka thih hunah khawiah nge ka kal dawn? Engkim mai hi zawhna vek a ni a, thil zawn kan nei a ni. Kan za vai mai hian chu chu kan zawng a ni. Kan hre lo emaw kan intih lai te, kan ngaihtuah veng veng chang te pawh a awm ang. Tute mai pawh hianin chhanna zawn kan nei a ni. Tunlaiah thalaiten engvangin nge LSD emaw drugs te, ruih te an chin thin? Heng zawng zawng phenah hianin thlarau khawvel va tem chakna te kha an nei thin a, thil zawn an nei a ni. He thu, Pilatan kum 2000 kal ta a enge thu tak chu tia a zawhna kha kan za vai mai hianin kan inzawt a ni. Science chuan chhanna a duh a, Mathematics te, Chemistry te, hringnun reng rengah hian chhanna kan mamawh vek a, chu chu kan zawng a ni. Lalisua khan thu tak hre turin min duh a ni. Rinthu emaw, ngaihdana lo zawn chi emaw, chhanna lo inpek chi kha a ni lo a ni. Aviation-ah chuanin thil sual pakhat hlek hote emaw kan tih pawh kha siam chi a ni reng reng lo a. A chhan chu khang i lo siam palh a, problems emaw mistake pakhat hlek i siam avang khanin thlawhna leh thlawhna kha an insut phah buaih thei a. Chuvang chuanin fimkhur a ngai hle a ni. Chuvang chuan enge thutak chu kan hriat a ngai a ni. Job-a chuan, Ka tlantu chu a nung tih ka hre si a, a lo ti a. Tirhkoh Paula chuanin, Ka rina chu ka hria a ni, a lo ti bawk a. Johana chuanin, Bible hian chhandam i nih leh i nih loh a hriattir thei che a ni tih a lo sawi a, chu chu min lo zirtir a ni bawk a. Sakhuana hrang hrangah te, rinna hrang hrangah te leh philosophy te pawh hianin thutak eng emaw chen chu an nei ve a. Mahse, thutak zawng zawng i hriat vek theihna tur hmun pakhat a awm a ni. Tunge nia i rin? Lalisua chuan thutaka awmte chuan a aw an hriat tur thu kha a lo sawi a ni. Buddha khan a dam chhung zawng khanin a thih ni thleng khanin thutak kha a zawng a. Mahse Lalisua chuan chiang lutuk leh ropui takin he thu hi a lo sawi a ni, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, a ti. Kei hi thutak chu ka ni, a lo ti a ni. Lal Isua kha thutak hlawm a ni ringawt mai. Vanramah i kal dawn a nih chuan hei hi i pawm a, i rin a ngai a ni. Tu emaw ni lo kal se, keimah hian thutak zawng zawng a awm rawn ti ta sela, mi a a nih loh vek pawhin mi chapo tak a ni i ti thei ang a, chutiang chuan ngaihdan i siam thei ngei ang. Emaw, options dang heti hian lo ngaihtuah leh ta Lal Isua khan engmah ni si loin dawt te kha a lo sawi anga thu tak ka ni a tih te kha a lo dik lo ange i lo ti a ni maithei. Chuti a ni a, Lal Isua kha thu tak a ni tih i pawm lo a, thu dik lo leh dawt thu mai mai a i lo hnawl a nih chuan i dam chhung leh i thih hun thlenga i tana thihna rapthlak chu i chungah i chhek khawl a, i thlang zawk tihna a ni dawn a ni. Kei chuan mimal tak hian Lal Isua Krista hi thutak a ni tih ka ring a, ka pawm bawk a. Hei hian ka hringnun hi nasa takin a thlak danglam a ni. Lal Isua rin mai hi a lo awlsam lutuk. Awlsam taka kan rin theihna turin ani chuan kawng min hawnsak mai a ni. Bengngawng te, mitdel te, tawng thei lo te, mi ngo te, mi hang te, mi eng te, mi sen te, tute mai pawh hian awlsam taka kan rin theihna tur kawng min siam sak a ni. Tin, mi lehkha thiam te, mi lehkha thiam lo te tan pawh a awlsam vek a. Chu mai bakah mi lehkha thiam lo, Lal Isua ringtu hlim tak tak te ka hria a. Chutih laiin thiamna sang tak neia Lal Isua ringtu ka hre bawk a ni. Chung hote chuan inngaitlawmnin Lalpa hmaah an kun a, tlawm takin an nun an hmang a, Lal Isuaah an hlim thin a. He thu tak hi a awlsam lutuk. Chuvang chuan mi zawng zawng te, naupang te tiamin an rin theihna turin he thu tak hi a awm a ni. Khuite chuan heti hian a lo sawi a, Hmun hrang hrangah mi hmeltha te, mi hausa te, mi hleitling te, mi fing tak tak te kan hruai khawm a, thu tak an zawng a, lehkhabu zawng zawng hmuh theih zawng zawng an chhiar a, a tawpah chuan thu tak chu kan nu tena min lo chhiarsak thinah chuan an hmu a ni. Chu chu hei hi a ni, he Bible ngei hi. Lal Isua chanchin hi thu tak chu a ni. Lal Isua hi thu tak chu a ni. Johana Bungria chang 24 ah chuan heti hian Isua khan a lo sawi a, Chuvangin in hnenah, Insual nei rengin in thi ang ka tih kha, a ni chu ka ni tih nawi loh chuan insual nei rengin in thi mawlh ang, a ti a. Chuvang chuan rawn kal la, ring la, pawm la, a tan i nun hlan rawh. Krista khan thutak leh kawng chu a nih zia kha a lo sawi tawh si a. Lal Isua khan thutak min lo zirtir a, heng sual kan tih duhamna te, chapona te, hurna te, duhamna te, sual kan tih ang zawng zawng hi khawi atanga lo kal nge a nih ang le? A nih leh engvangin nge mite hi an insual a, an inhuat a, an indo thin? Engvangin nge mite an inthah thin? Heng zawng zawng te hi thinlung atanga lo chhuak a ni. Thinlungah hian ngaihtuahna sual te, tualthahna te, uirena te, inngaihna te, rukrukna te, hekna te, sawichhiatna te a lo chhuak si thin a tih ziak kan hmu a ni. Mihring hian natna hrang hrang kan nei a, chung kan natna hrang hrang te chu chi leh chi, chi bing vang a ni lo a, retheihna avang a ni lo a, indona vang a ni hek lo. Kan buaina bulpui ber chu kan thinlung hi a ni. Chuvang chuan he thinlung hi thlak a ngai a ni. Thinlung thar kan mamawh a ni. Lal Isua khan hei vang hi a lawm i piang thar tur a ni min lo ti. Chutah chuan kan thinlung chu a tharin min thlaksak dawn a ni zawk a. Chu kan thinlung tharah chuanin hmangaihna in ro a rel tawh zawk dawn a ni. Ni e, kan han chhuak a, in hmangaih tur kan ni alawm kan han ti a. Amaherawh chu midangte hi kan lo hmangaih thei reng reng lo. Chu hmangaihna chu khawi atangin nge kan nei ang? Lal Isua Krista-ah chauh chu hmangaihna chu kan dawngin kan nei thei a ni. Lal Isua Krista hi i Lalpa leh Chhandamtu ni tura i han pawm chiah khanin Thlarau Thianghlim chu i chhungah a lo lut ta a, chu chuan hahdamna te, hlimna te, thlamuanna te, dawhtheihna te, hriatthiamna te a rawn pe tawh zawk dawn che a lo ni. Heng thlarau rah zawng zawng te hi Thlarau Thianghlim chuan Lal Isua Krista kha i pawm ve leh nangmahah a rawn rah chhuah tir zawk dawn a lo ni. Krista i neih chuanin thutak a hriat tir cheng a, chu chuan i nunah eng nge dik lo siam ngai te chu a hriat fiah tir zawk dawn che a lo ni. Tichuan chu Thlarau Thianghlim chuan midangte nena kan nun dan tur te, kan khawsak dan tur te chu min lo zirtir zawk zel a. Mathaia bung 25 ah khan hring nuna kan chenpuite nena hun kan hman dan tur chu min lo zirtir a nih kha. Mathaia bung 25 chang 35 atanga i chhiar chuan i hmu thei ang. Kan chhehvelah rilṭam te, tuihal te, mikhual thlenna tur nei lo te, saruak te, damlo te an awm ang. Rorelna hmaah chuan Lalpa chuanin chung mite tanpuitute chu amah tanpuitu an nih thu a sawi ang a. Mite chuanin Lalpa chutianga i awmin kan tanpui che kan hre ngai lo an tih pawhin Lalpa chuan amah tanpuitute chu heng mite berte tanpuitute hi amah tanpuitute an nih thu a la hrilh dawn a ni. Bible chuan heti hian a sawi a, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng ka unaute berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni, tiin a la chhang ang. Engtikah pawh i hun hlu tak te, i tha te, i sum leh pai te mamawhtute tana i hmana i insen apiang hian Lal Isua tana inseng a, Lal Isua chanpui i ni tih kha hre reng ang che. Tin, rorelna chungchanga thutak a zirtir bawk a nih kha. Pathian thinurna tlansan turin min ti a. Tin, miten thu lawi lo an sawi apiang chu thu chu rorelniah chuan an sawi fiah a la tul ang tih a lo sawi bawk a ni. Rorelna hi a la awm dawn tih hi Lal Isua hian min lo zirtir nasa hle a. Simna chungchanga thutak min lo zirtir bawk a, heti hian a lo sawi a, In sim loh chuan in boral ang, tiin. Engtin nge ka sim ang i ti maithei. Heti hian tirawh Lalpa tun hunah hianin ka nun ka rawn hlan a che, ka thil tihsual zawng zawngah min ngaidam la, tun atang chuanin khang ka thil tih thin te kha ti tawh lo turin i tan ka nun ka hlan a. Tin, i tana ka nun ka hlan hianin thil tam tak ka chan phahna tur pawh lo ni mah se i tan ka ding tlat anga ka tuar ngam ang tiin. Lal Isua khan, In sim loh chuan in boral ang, a ti a, chutah chuan thutak kha min lo zirtir a ni. Tin, in lam letna chungchanga thutak min lo zirtir bawk a, tih tak meuhin ka ti a che u, in lam let a naupang te ang in lo nih loh chuan vanramah in lut tawp lovang, tiin. Tunlaiah hian inlamletna chungchang hi sakhuanaah hianin kan sawi tha duh tawh lo em em a, thil dangah chuan kan sawi nasa, mahse sakhuana leh rinna chungchangah hian kan sawi tam duh tawh lo a ni. Thalaite chuan anmahni nun dan leh nuam an tih dana experience hrang hrang han neih te an chak a, Chhan awmze nei lo nia an hriat chu tih duh lohna an nei a, an rui a, kawng hrang hrangin nuam an tih danin an nun an chen a. Sakhuana ah lah zirtirna kan han pekin mi tam tak te tana thawk harsa khawp leh hrehawm tih tur khawpin tawngkam kan hmang a, thu kan sawi a. Lal Isua hian inlam let turin min zirtir a ni. Ka inlam let nia pa hmaa ka han kun ni kha ka la hre reng a ni. Khami ni kha ka tan chuanin emotional tak a ni lo a, mi tam tak tan chuan Pathian nena an intawh ni hi hun emotional tak a ni ang a, kan tawn dan a inang lo theuh a, khatah khan engmah sawisel tur a awm lo. Mi tam tak chuan an thil lo tawnah te emotional taka han awm chang an nei a, an thil va hmachhawn te an hlawhtlinna ah te an tap a, an che a, an nui a, nasa takin an lawm thin a ni. Mahse Lal Isua Krista an tawn avanga mite an chah a, thlarau lampang leh sakhuana thila mite an hlim a, emotional taka an han awm hian sawisel leh diriam an hlawh thin a ni. Hei hi Setana bumna thang pakhat a ni a, miten an rinna an hlauh phah a, khang zawng zawngah khan emotional taka awm kha dik lo leh tha lo nia ngaihna an nei phah thin a. Ringtu hi a lawm a, a hlim a, a phur thei a ni. Lal Isua chuan, In lam let rawh, tiin a lo sawi a, min lo zirtir a ni. Heta inlam let rawh tia min zirtir pawh hi hnunglam hawia kan kalna dik lo zawk kawngka zau leh chhiat rupna lama kan lo kal tawhna chu kawngka zim lam pana kal zawk tura kan kalna lam kan thlak thleng mai kha a lo ni a. Chuvang chuan inlam let hi thil harsa a ni lo, i lo zawh thin kawng dik lo kha thlaka kawng dika kal mai a ni. I nunah Lal Isua nen hun inhmangin in intawng tawh em? Amah nena inkungkaihna mumal tak in nei em? Krista-ah chuan chawl la a hnen lam pan rawh. Tichuan, thutak chu i lo hria anga thutak chuan a chhuah zalen dawn che a ni. Mi tam tak chuan Krista nei si loin zalen nia inhria an awm a, an kawng zawh dan kha dik nia hria an awm bawk a. Ni e, Krista tel lo hianin kawng hi a awm teh meuh mai. Amaherawh chu a tawpah chuan thihna leh rorelna an hmachhawn hun a la awm dawn a ni. Bible chuan heti hian a lo sawi a, Kawng dik ni awm tak a lang, a tawpa thihna ni si a awm thu kha min lo zirtir a ni. Fapa naupang te mai hi ka nei a, Florida-ah ka thianpa Lee Fisher-a hmu turin leh sangha te man ho turin miin lawng min hman tir a. Chutia lawng ka han khalh lai chuanin ka fapa chuanin ka pa ka lo khalh ve a ti a, e i thiam lo ang a ngaihna i hre lo ka ti a mahse ka kut chu a rawn paih a tichuanin a wheel chu a vuan ta a chutichuan lung chu kan su nghal ta a ni. Chutiang chiah chuan ringtu nunah hian Lalpa ka nunah hian rawn inrawlh suh keimahin ka kal thei alawm a ngaihna ka hria alawm kan ti thin a mahse engmah keimahni hian kan ti thei lo a ni. Lal Isua chuan lung a awm dawn a, kan su dawn a ni, harsatna kan tawk dawn a ni tih kha min lo hrilh lawk dim diam a. Tichuan, thu kan awih lo a, kan han kal chiah khanin lung chu kan lo su thei ta a. Chu chuan rona te, khawharna te, mal ngawih ngawihna te a hring a. A tawpah rorelna in a la zui dawn a ni. Chuvang chuanin sim la in lam let rawh. Hun tha i neih lai hian Krista hnen rawn pan rawh. Vawiin ni hi simna ni tha ber i tan a lo ni thei asin. Tichuan thu tak i hriat chuan chhuah zalenin i awm dawn a ni. A nih leh englak atangin maw chhuah zalen i nih dawn? A pakhatnaah chuan Krista chuan sual man thihna laka ta a chhandam dawn che a, a chhuah zalen dawn che a. Ni e, thil sual hian man a nei lo emaw i lo ti ange, man a nei a ni. Sual man chu thihna a ni si a. Chu thihna chuan Pathian nena kan inkar chu a rawn ti chat ta a, tun nunah leh hun lo kal tur atan min then hrang ta a ni. Tlangval hausa khan Isua hnenah khan chatuana nunna a neih theih nan eng thil nge a tih tur thu kha a zawt a. Kha tlangval hausa khan a nun leh a thlarau a hmun ruak leh khawharna leh a thi mek a ni tih kha a hre thei a ni. Lal Isua in chhanna a pek hnu khan a man kha a pe phal ta lo a ni. Lal Isua zui hian man a nei a ni. Kha tlangval khan Lal Isua kha inremsiampui a tum a, ama tawk leka flag kha rawn pawh hniam tir a tum a ni. Lal Isua khan dan kha thlak se tihna rilru a nei a ni. A mer chu Lal Isua hianin flag hi a rawn pawt hniam dawn lo a, dan a thlak thleng dawn lo. Kum 2000 liam ta a miten Lal Isua an pan ang khan vawinia hian i pan a ngai a ni. Kan tunlai khawvelah hi chuan kan nuam sa tawh lutuk a, engkim mai hi kan duh ang apiang hi kan nei a, chhanna kan duh ang apiang kan zawng a kan hria a. In lian pui pui leh tha tak tak te kan din a, chung in tha tak tak te chu bomb in awlsam takin a rawn ti chhe leh zung zung thei bawk a. Kan society, kan ram, kan hnam a dam lo thung si a. Kan zirna inah lah hma kan sawn lo a, a chhe zawngin kan chhang a. Tichuan chhanna zawng zawng kan duh chu kan lo nei lo tawp a ni. A chhan chu thutak kan hnawl avangin Krista kan hnawl ta a. Krista chu i nunah pawm leh la, a tan nung rawh. Tichuan i nunah hahdamna a rawn pe cheng a, i hring nuna siam chhan i nih leh din chhan i nih zia te, i thil tih tur te chu a rawn hriat tir zawk dawn che a ni. Tin, a pawimawh em em mai, sual man chu i laka ta a la bo dawn a ni. Krista awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tih ziak a ni si a. Tin, a pahnihnaah chuan sual thil tih theihna ta a chhuah zalen dawn che a ni. Pathian thuah chuan heti hian a inziak a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a cheu tu pawh thil tisual apiang sual bawi a ni, a ti a. Mahse, i Lalpa leh Chhandamtua Krista i han pawm chiah khanin he sual thil tih theihna hi i nuna ta pahin a awm dawn a ni. Tirhkoh Paula chuan Rom khua mite hnenah chuanin sual khan anmahni kha a bawh beh tawh loh tur leh an chungah thuneihna a nei tawh loh tur thu kha a lo hrilh a. Tichuan, sual chuan i nun kha a thunun thei tawh dawn lo a ni. Thil sual te pawh i han tih chang a awm anga amaherawh chu thil tisual reng nun kha i nei tawh dawn lo va, sual bawiah khan i awm tawh dawn lo tihna a nih chu. Sual chungah chuan thuneihna i lo nei tawh ang a, nangmah a Pathian thlarau rawn kal a chu Pathianina a pek che a thlarau chuanin thuneihna a pe tawh zawk dawn che a ni. A pathumnaah chuanin sualina a man beh rengna ata che kha a chhuah zalen dawn che a ni. Thupuan bung 20 leh bung 21 i han en chuan hun lo kal tura khawvel thar leh lei thar leh van thar ropui tur zia chu i hmu thei ang a. Chu hmun mawi leh ropui tak chu miten vanram kan tih hi a lo ni ta a. Chu hmun chu Lalpan amah ringtute tana a sak a, a siam a ni a. Chutah chuanin dawithiam te, rukru te, tualthah ching te, milem bia te, dawt sawi hmang te, Pathian hianin dawt sawi hi a lo duh lo hle tih hi hetah hian a chian zia kan hmu ang a. Khang zawng zawng te kha a chhungah an lut ve dawn lo a, a pawnah chah leh ha thialnaah paih an nih tur thu kha a lo sawi a ni. Lal Isua chuan thutak a nih zia a insawi a, thutak chu hre turin min duh a, thutak kan hriat chuan bawi ata chhuah zalen kan nih tur thu min lo hrilh a nih kha. Tin, thutak in hria ang a, thutak chuan bawi a ban ang che u, a ti a. Chanchinbu pakhatah chuanin fakna lianpui mai hianin a front page ah an dah a, chutah chuanin nunna ah lo kal rawh u an tih a tah chuan car lianpui an dah a. Chutiang ang chiah chuan tun hunah hian ka sawm ve duh che a ni. Nunna ah lo kal rawh, Lal Isua ah lo kal rawh, Lal Isua Pathian nung fapa hnenah hian lo kal turin ka sawm duh che a ni. Engtik hunah emawni chuan sualte, hmelma pa Setana leh ramhuaite leh dawt hmang lakah chuanin lak bo kan la ni ang a. Engtikah emawni chuan kan hneh ngei ngei ang. Chumi hma erawh chuan tunah hian he khawvelah hian Pathian nena leng dunin vanram tlafual chu kan lo tem lawk thei a ni. Chutah chuan sual phuara awm tawh lovin sual sal ni tawh lo leh Setana leh a pawlte thuhnuaia awm tawh lovin Krista nen kan leng dun thei a ni he leiah ngei hian. Krista hian a chhuah zalen thei che a ni. Tun hunah hianin Krista chu lo ringin lo pawm turin ka sawm a che. Rinna nena lo kal tura ka han sawina chhan pawh i ngaihtuahna chauhin Lal Isua kha i pawm thei lo a ni. Rinna i neih a ngai a ni. Naupang tein a lawm anga i lawm a ngai a, naupang tein a thianghlim taka a rawn pawm thin leh a rawn rin thin angin Lal Isua Krista hi i ringin i pawm tur a ni. Chutianga i tih theih chuan i nunah a rawn lut anga, i nun a thlak thleng anga, nun thar a pe cheng a, Nun bul i chhiar tha leh thei zawk dawn a ni. Ni e, Krista zui hi a harsa a, a hrehawm a, a kawng pawh a bum bo a ni. Krista rawn pan tur hian suangtuahna emaw mitthla tur eng emaw dik lo pek che ka duh lo. Mahse, chu intiamna i neih chiah chuanin i inah te, i ramah te, i awm hmunah khanin nangmah chauhin i thenawmte, i chhungkuate bulah a let tir dawn lo che. Tah chuan a tel ve zel tawh dawn a ni. Tun tumah hianin ngaithlatu duh tak Lal Isua Krista hi i Lalpa leh Chhandamtua pawm turin ka sawm duh che a ni. I bulah mite an awm a nih pawhin lo pawm tur leh lo dinpui turin ka sawm duh che a ni. Lal Isua khan a zirtirte kha a hun laia a sawm khan a rukin a sawm lo, vantlang hmuhah ual au takin a sawm a ni. Hei hi tih chhan a nei a ni. Tu pawh mite hmaa mi chan apiang ka pa vana mi hmaah ka chan ang a ti a. Tu pawh mite hmaa mi chan lo chu a pa vana mi hmaah khan a chan dawn lo a ni. Chuvang chuan ual au takin Lal Isua Krista chan turin ka sawm duh che a ni. Mi tam takin he inkhawma Billy Graham-a'n sawmna a siamah hian mi sang chuangin an nun chu Krista hnenah an hlan a ni. Nang pawh i nun hlan ve i duh a, mahnia harsatna nei emaw, tawngtaipui ngaihna i nei emaw, Nangmah a i tih theih loh tanpuitu mamawh a tawngtaipuitu che i mamawh a nih chuan screen a number ka rawn dah ah hian i rawn call dawn a nia.